MIFCO Chhingchhip-ah Serthlum tui sawr bulchan thar ani leta a Serthlum an sawr hi tuibon natural private limited Ltd'Chaltlang Aizawl niin anni hian Hualtu khuaa farmers te atanga Serthlum hi leiin MIFCO Chhingchhip hian lo sawr sakin phai lamah man zawkin an pe chhawng le dona kumsang ni som ni pali June thla atang khan MIFCO Chhingchhip-ah hian Sapthei sorin bulchan alo ni le to a heng bakah hian Baibing le Rawtuai Tin te pawh siam thei ani thu thoktu te chuan an soibok ani MIFCO food park Chhingchhip-ah hianin hei Serthlum kan han herle thei ta a I amain tun man an lo her to thina chu hun engemaw chen hela hen thok lovin I ma lak lovin lo om to thina ma se tu la chuan vela chang hi Serthlum kan han herle thei ta he kan Serthlum her tur hi tuibon natural private limited Ltd'Chaltlang limited Serthlum ani a ti hian private ta hela he kan lo her sak don ani hei Christmas le kum thar buang veta Christian te hun pui alo ni chung hian kan na thok tu ten en ruam man na kan an siam a tin kan chief minister hianin mia phur pui ma ya an na thok tu te po hi min ti phura chuwang chuanin kan kan na tho tu ri chu a hun pui lo theng po ni se kan phura ni ome ti hian Christmas le kum tharin kara pot theng kan kal pui theya a ho tu te thok tu te ruam man na an siam puya rem chang tang mai thil kan an ti thei hi lo mom ka tia chuan helai Chhingchhip-ah he tiang anga thei I song bol na kan an nei ba ka hian bung bangla I pork and poultry I processing chu tu na hian man lo lamang ni lo in an da chu tu na hian in kan han ruam man chowa kum thara hian I amang tu ten en pon kan han in siam rem chan to a I MOU te pok an sign mai don niin kan hin sedewa kan phur khop mai chief minister min phur pui tu kan nei wang hen en kim mai hi a thil ti hi nuam ani I ama hen min ngai saka min on ti phur thiam me mai a enge in an ti te enge in malak ti te min on zot thina I anni hian in helaya MIFCO le engemaw a processing lampang angai hlutwang lampang ai ma hianin kunna thok tu te angai sakna hi helai tang hena ron tilang nin ka sia ke po chumi wang chun ka phur le zuala kan chief minister ber hianin kunna thok tu te le heng farmers kan ti phai thar tu te angai saka wang hian helampang hoi zong hi ki kan phur em mai ni tin sarang ang khon pun pakhat kan la nei boka chu po chu I tui siam na tu tui siam na ti la mineral water I bura I sal tur chi siam nang chi khan hing chu water treatment bottling plant ani a chu po chu ruam man na kan han siam zela ruam man na kan han siam zela chu chung chuan ma kan la lo tam thei lo wa bung bangla kan in ti fel nuwa chuan sarang lampang kan hoyanga saranga tui bottle siam na I lampang khuanin ma kan la zui le don ani chuan MIFCO hi tun ma kan lo siat thin Baibing te le Rawtuai te pawh kha helai a hian a khol te I kan han ti thar le dona chen khat party chen khat chuanin ei rung na ta na khol siam repair ti vel angin an lo ngai pawh ni mai theya tun ma corruption ni an lo siat ang khan kan ti ve don lo wa corruption tel lovin he khol te kan repair dona man tla ka kan chuwa vek dona tuna hian hun rei lo te a kan chief secretary po hian Rawtuai siam dan vel le engemaw I a processing concept non vel te po a be sei deuh nin kan sia chung te po chu kan han buai pui zia kho chang lampang te ne na mi khual an nei huna lo soi pui turin chung te po chu ruam man na an nei ni om tak chung te po chu min ti phur khop mai helai a hian MIFCO ni nang hi kan ron pho chuang le do na ni tuna hian Serthlum kan sawra hi Serthlum khola
raw material kan barlu na ani a helai hian pakhat te in a thla thata chuan chain a hin a lo kala chuan chain hian khawl chhungah hian a barlu ta ti chuan piston khan he serthlum hi amal te in a lo kat ta ni chuan khami a lo kat a kha phel le lam kha piston khan a lo a tui kha a han nek sawr chuak ta heta hian a tui a kha a lo chuak ve te zela hei hi kan serthlum sawr dan chu tlang pui chu ni a tui hi ti kan next le tu a kal khong le a tui hi kan preserve fonga chuan hei hi kan du nam mun a kan siam tur chu ani to mai ani a kor hi chu hei ti hian an pai mai a amu la du ta na po helai ha lo chuak a hian amu tam taka oma hei hian la mai thin ani ani kho a hin ha sama in nei am engamo alo to lai to de wan kan problem chha technical problem om fan lo ve hei hi chu hei helai a in nek tok che hi adjust anga ya hei hi uluk takin kan fita chona dik le ngal mai hei hi